Awle, mi lo ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk cheu a. Pathian leh he kan channel lo ngai hlu a, kan story te lo ngaithla thin tu te zarah subscriber 20k kan lo tling ta reng mai a. Kan bul tan tir te ngaihtuah chuanin kan beisei phak bak a ni a. Kan la kal zelna turah pawh subscriber te kan in support tawnna kha pawimawh hle dawn a. 20k kan tlin theihna tura he kan channel kan buaipui tan tir atanga theih tawp min chhuahpuitu kan unaupa PC Hrasa te nupa chungah lawmthu ka sawi duh a. Kawng engkim an ni hian min puiin an ni zarah liau liau he ka channel pawh hi kal thei a ni a. Lawmthu ka sawi tak meuh meuh a chutih rualin kan writers te an ni zarah thu chhiar tur te kan neih phah a lawm em em a. Tun tuma kan story ngaihthlak mek ziaktu Nutei Tuahzo chungah pawh hian ka lawm em em a. A ni zarah story ngaihnawm tak mai ngaihthlak tur te kan neih phah thin a, ka lawm em em a ni tin kan channel buaipui tan tir atanga theihtawp min chhuahpui min fuih thin tu leh a story tha tak tak te buai chung chunga min ziah sak thin tu HCC Larinzuali chungah lawmthu ka sawi bawk a, lawmthu sawi tur tam tak a awm a tin mi dang dang te pawh. He kan channel lo ngai hlu a, lo subscribe tute zawng zawng leh he channel tana mi tangkai tak tak te inzavai chungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Chhiarin ngaithla tan ang ule. Adulam Haze Episode 18 Ziaktu Nutei Tuahzo chhak chhuak. A nunah kir leh turin min duh lo ang bawkin kir leh chu thihna tluk hialah ka ngai tawh a ni. A chhan pawh ani nen hian khuanu ruat kan ni lo tih ka pawm tawh a. Ka hmangaihna chauh hi tawk lo tih ka hrefiah tawh lutuk a ni. Tlanchhe rawh, i theih chhung chuan tlanchhe ta che. Tlanchhia te chu i thiam zawng tak alawm vawi la. Nuihsawh tih hriat reng reng a mi rawn au zuitu Beris chu hmachhawn leh duh tawh hauh lo mai la. Min ti tlawm ngai ngawih ngawih a ni. Ka tlanchhia ni lo, nang nen hian inhmuh leh zel hi tul berin ka hre lo. Ti hlak hlak chungin kawngpuiah chuan ka kal hlak hlak a. Ka nuna rawn lu tang hian eng thil tha mah dawn let ka nei lo. Harsatna tam tak min thlen zawk a ni. Tunang hunah mahni chauh a khawlai ka la him lo, hmeichhi ni leh nghal, ka lo thlang che, car ah hin lut rawh. Titu aw ka hriat chuan za lo zet a nui chungin ka en a. Elsenna mitmengin min en hauh lo, ti tak zet hmel te pawh pu zawk mah mah. Ka tana him leh him loh lo ngaihven duh suh. Ka tih than loh pawh a ni lo. A reng thu ah dawrah khan awm ve reng lo ni la chuan tun ang hunah tlai tawh takah hian in lam panin ka haw ngai hauh lo vang. Ka tih chuan a hmui a ti sawi zauh a. He dawrah hian in riak mai thin tihna maw? I hnathawk te bulah i mu ve mai thin tih sawi em ni? Min elsen hauh lo hian thu a sawi thiam thlawt lo emaw tih mai tur a ni. Elsenna lang hauh loin eng emaw han sawi ve thin mah se, a hnu lawkah elsenna khat min hnuai chhiah ngawih ngawih thil a sawi leh ziah a, chu chu tih than dan tho a ni. Ngaia erawh nei a harsa ka ti mai a ni. Ni chiah e, chu chu ka sawi tum tak pawh a ni e. Zan rei tawh taka in lam pan a him lo i ti zo chiah ni lawm ni? Ka tih chuan mit zim sunin a sana en zauh a. A khabe kual tuai puatin an chhia phuh chhuak sup bawk. Hnathawh kher a ngai em ni? Retheiin ka siam lo ang che ka tih kha ka ti tak tak a ni. Kan innei emaw? Ka nupui hlui ni emaw? I hman khawp ai tam ka peng che. A rawn tih chuan thawk ka la hawk a. Kawngpui khawk rum rum khawp a au ka chak ber awm e. Ka hnathawh turah lo buai suh. Eng hna pawh ka thawk ang. I lak atanga ka puk zawng zawng hi a kim biaiin ka rulh hma loh che chuan hahdam takin ka awm dawn lo tih hriang che. Naktuk atangin ka rul tan ang che. Ka lo ti a, thinrimna hrik thlakna tur ka mamawh tak zet a ni. Keimah leh keimah ka insik ngat ngat a ngaih phah hial reng a. Min lo hmusit hle a ni tih ka hre chhuak thar deuh deuh a. Ka dawr leh ka hnathawhna te chu hmusit viau mah se, ka ba ka rulh theihna tur. Ka intun nun ve na tur a ni a, ka duh tawk tho tho. Kan la sawi dun leh dawn nia, i chau hle nih kha. In lam panin haw lo la tha zawk ang. Ka thlai duh si loh chuan dawrah sawn lut la hahdam rawh, a rawn ti a. Ka chhan let hmain car chhungah lutin car chu rum vang vang a, chak takin a tlan puat a. A motor ri bak hriat zawm tur a awm hauh lo. Beris leh kaihhnawih eng pawh a tel ve na zawng zawng hi engmah a tha awm lo. Ka dawr kher kher a rawn kal chu a pawi ta ber a ni. Ka induh tawkna leh ka inrin tawkna ti chhia in mualpho takin ka awm leh phah ta tep a nih kha. Miss, Beris Van Becker kha i pasal maw ni a? A van mak em em, in cheng dun lo tihna em ni? Dawr a ka let leh chuan ka hnathawk te chuan mak tih hmel zet hian min en a. Berisa rawn let ve dawn leh dawn loh te, ka pasal a lo ni reng te chu ngam leh ngam lo hian min la zawt leh ta nghal. Aw a ni thin, tunah erawh a ni tawh lo. Ka nun zawng zawng in hnena ka sawi kher a ngai lo. In hnain zawh tawh chuan hahdam tawh rawh u. Ka ti vin tuar a, eng ho zawng zawng hmaah hian ka nun ka sawi kher chu tul lo tak a ni. Zawhna in la nei em? Nge hna in la thawk duh zawk? Beris chungchang he dawrah hian kan sawi leh tawh tur a ni lo. A hming pawh kan lam ri leh tawh tur a ni lo vang. Tipah chuan a mal te tein ka kawk kual a. A hming sawi ringawt pawh hi ka kham hluah hluah a ni. Beris avanga ka hnathawk te ka hrawk kual vak vak chu ka inthiam chiah lo. An mitmeng a min hlau a ni tih ka hmuh phei chuan Hlauhlawpa Beris in min siam thin kha ka hre chhuak uai uai lo thei lo va. Mahse an zawhna tam tak ka tih tawp nan a tul miau si ni. Thil dang zawng zawng a min hmuhsitna chu ka tuar thei mai a. Min hmuhsit zia a lantir ngun tawh em avangin ngaiah ka neih tawh zawk. Mahse ka hnathawh leh ka eizawnna. Elsen leh hmusit tih hriat ngawih ngawih a, a tawng dan leh min en dan mitmeng kha paidam harsa ka ti tak zet a ni. Ka nunah rukru ang maiin a rawn lut a, lo dawnsawn harsa ka ti em em a nih kha. A lakah ka neih zawng zawng, ka hmangaihna chenin ka hlan a. A tan awlsam takin ka inhawng a, ka inhawn ve leh ka um phak hauh loin rukru chu chhuak leh ta daih si. Um zui leh chelh rual loin a kal tawh a, insiam rema lei rem ka rah ve dawn ve leh a, a rawn inlar leh thut a, chu pawh chu min elsen leh min hmusit tur ngat leh nghalin a nupui la ni reng ang te khan engtin nge min sawi ngam zawk. A bialnu vantlang hmuh a zahpui hauh lo chu he ka dawr ngeiah hian a la rawn hruai zui leh ta nghal. Miss, i tho harh tawh em? Buaina kan nei a nia. Inthlahrung aw taka mi rawn kotu chu Eleni ni. Thawhphan nei hauh loin ka thu chhuak nghal hlawl a. Nizan lam ngaihtuah khan tui taka ka mut theih pawh ka inrin loh nen. Thaw hai thakin ka mu thei chu lawmthu inhrilh mawlh mawlh mai ka duh rum rum a ni. Eng buaina nge? Tipa kawngkhar ka hawng chiah chu dawr atanga chhuak ni ngei tur thawm bengchheng zet chu ka hre nghal pang a. Chutiang thawm bengchheng tak hre hauh lo a ka mu te chu ngaihtuah chian chuan mak ka la ti ngei ang. Kan dawr atanga chhuak em ni chu thawm chu? Tipa chuan ka sana ka en a. Dawr hawn hun a la ni lo. Chhun lama hralh chhuah tur pawh ka siam dawn chauh a ni si a. A ngaihna hre lo zetin Eleni chu ka melh leh kar bawk. Ni chiang e miss, dawr a leng lo khawp customer kan nei a. Kawngkhar kan hawng a, an rawn lut huk a ni. Pawnah pawh tam tak an awm. A rawn ti a. Engvang teh chai nge ka hriat chhuah rual rualin ka thin a rim nghal ṭun a. Mai mai chuan dawr kan la hawng lo tih hrilh ta che u. Engvangin luh tir reng reng kan la inpeih hleinem. Ka ti a Beris ropuia sawi kha lo thleng dik leh ta ngei e. A nupui ka nih thu emaw, a nupui hlui pawh lo ni teh reng ila, mi ngaihven chu ni dawn tho tho. Khawi side ah emaw a inziak kur leh nguai tawng chu. Kan dawr khat tlat a mihring lo pungkhawm leh pawn lama mihring tam zet te chuan tunah kher hi chuan min ti lawm hauh lo. Chung mite lo kal khawmna chhan chu ka thil siam tui an tih vang ni se zawng ka lawm hle ta ve ang. Engtin nge kan tih dawn miss? Heng ho hian cake ei duhin an rawn chawl tin sawi si a, kan leng thlawt lo a ni e. Ellen-in a rawn tih chuan inngaihtuah chiang hauh lovin inchung lam chu ka pan hlawk hlawk a. Sakei ko ham zet ang maia sapatal ho chu hnawh chhuah vek ka duh ni. Min lo hrethiam teh u, dawr hi kan la hawng lo va, in duh ang hralh chhuah tur kan la nei lo. Kan dawr hawn hun in lo nghak hram hram dawn nia. Ka tih chuan ka lam hawi chuan camera rawn de chuai chuai a. Nang hi em ni Missus Baker chu? Tunah hian i bulah Beris Van Baker a awm ve em? An rawn ti a, anmahni ringawt pawh phur rit a nih tawh tehlul nen. An zawhna chuan min ti thinrim leh zual a. Ka chhan mai loh vangin min rawn bawr nghal tuau tuau a. Miss Baker kan kawm thei che ngem? Zawhna tlem a zawng zawt tur chein kan lo nghak ngat ngat che nih hi. I pasal nen in chungchang tlem a zawng chauh a ni mai. Camera de chuai chuai reng a, chu chuan ka mit a ti vai a, ka hmai ka hup a ngaih phah hial leh nghal. Engvanga zung bun bun lo nge ni? Chu tal chu min chhang teh. Nizan lam khan i dawrah hian hmuh dun in ni a, hmangaihna chen thlengin min hrilh theih chuan. Zawhna chi hrang hrang karah chu zawhna min zawttu aw chu a ring fal nalh a. Dawr chu nui thawm vangin a rik hian a ri hluah hluah leh nghal. In zawhna zawng zawng chhanna ka nei lo. Hei rawh ka chhang thei che u, hetah hian a awm lo. Ka mimal nun leh ka sumdawnna hi kaihkawp ka duh lo. Sumdawnna bul ka tan ve chauh a nih hi. Ka ti a, ka thusawi tak avang chuan an ngawi hmak a. Tun hi kan mimal nun sawina hun a ni lo. Mimal nun vantlang hmaah ka pho lang ngai lo tin hriat kha. Rawn titu aw ka hriat chuan dawr khat tlat a lo awm ho chuan ka thusawi mai mai avanga ngawi ta duak an ni hauh lo tih ka hre chiah a ni. Pawn lam mihring tam zet chu awlsam takin a rawn kal tlang thei a. Dawr chhunga mihring lo awm te pawhin zah takin kawng an lo kian duak duak a. Anni ho chu rawn kal pel zelin mitmeng zim sun hian mahni inthazo tih hriat takin a rawn kal thauh thauh a. In thla lo lak tawh zawng zawng kha min pe rawh u. Khawiah mah in pe chhuakin in pe chhawng tur a ni lovang. Thupek khauh tak a lo chhuah fo tawh ang chiah khan dawr chhunga awm zawng zawng chu an tih hauh lo tur thu pe nghal zat a. Dawr hi a mal malin in chhuahsan tur a ni. Tunah pawh kan thla hi in rawn la leh tawh tur a ni lovang. Pawn en chhuah rualin in tih tur an lo hrilh mai ang cheu. A rawn ti a, ka bula rawn thlen rual chuan thinrim meng sen rum chungin min melh chhuk run a. Min hnial buai lo khan hei ha rawh. Hetiang thawmhnaw nen hian engtin nge heng ho sa seh tur zawng reng hi i hmachhawn theih? Hmangaihna chenpui zo hlawl te pawh i ang alawm. A rawn ti a, a tawngkam mawi lo zet a chhuah rual chuan a coat chu ka darah batin min hak tir nawk nawk a. He hmunah i room lam panin kal rawh. Rang takin inthlak ang che. Keini thlalak nalh lo zet zet tur hi a darh loh nan hma ka lo la ang. A rawn ti a. Inngaihtuah chiang hauh loin heng mi tam tham zet te hi mutkawr tawngchham zet nen ka lo hmachhawn reng a lo ni. Ka thuamhnaw hak tawngchham zet pan tak si te. Ka hmai phelh phang leh sam thur deuh bam avang te chuan hmangaihna chen zo hlim hlawl te pawh ka ang hle ngei ang. Khang mite khan hmangaihna sen thlenga min lo zawh pawh kha awm lo hauh lo. Mahni inhaw ru ngawih ngawihin ka inthlak tau sawk sawk a. Camera kha a de chuai chuai reng a. Mutkawr nen chauh a ka awm lai thlalak chu darh ngat se chuan ka hawi ngam hauhin ka ring lo. Tunah ngei pawh hian ka inhuahin ka inzahpui tak zet a ni. Inchung lam thawm chu reh fel tawh a. Eng hmanrua hmangin nge Beris chuan khang mi zawng zawng te kha a hnawh darh ka hre lo. Ka hre chak hek lo. Beris chu rawn lang lo se chuan khang mite khan min la kalsan hauh lovang tih ka hria. Buaina rawn thlen a, a chin fel leh chu tih tur a ni reng a ni. I tha em Vawila? A rawn tih chuan ngawi ngalin ka cake siam lai mek chu ka chhunzawm mawlh mawlh a. Khang mipui zo zai kha a thununin a hneh vek thei a ni mahna. Mahse kei hi zawngkhang mipui hmaah min chhanchhuah vang mai mai khan min hneh hauh lo vang. Ni khatah cake engzat nge hralh chhuah thin? Tikhan i thawk char char dawn tihna em ni? Ka laka tlan chhiatna i la zawng zel a nih hi. A rawn tih chuan ling hlarin ka en a. A ngai te bawkin ka thil tih lai chu ngun em em hian min en a. A thinrim leh duh tawh hauh lo ti lang reng. Ka duh zat zat ka siam ang. He hmunah hian rawn kal ve tur i ni lo. Khang ho lakah khan em ni? Ka that leh that loh min zawh a. Ka tih chuan a dar a san ak a. Awm ve lo tura ka hrilhna hmunah ngei chuan thut hmun a rem ta sauh sauh leh nghal. I siam tam deuh hlek a ngai dawn a nih chu. A chhan pawi dawra thil siam ei chak in tam em a. Khang i thlalak nalh lo zet zet te kha mi zawng zawng hmuh turin pho chhuah ni lovang. Aman rawi pek a ngai dawn a ni. A rawn tih chuan, Chu min lo zuar tihna maw? Ka ba chauh ka rul thin. Nang pawh ka rul ang che. He hmunah hian buaina neih ka duh lo. Nang hian sawi lang lo ni la hahdam takin thawk ka la ngei ang. Ti pah chuan ka kal pel thuak a. Ka bag la a ka let leh pawhin a thutna ngaiah ngaihsam hmel em em hian a lo la thu ran a nih chu. Mipui vantlang hmaah nangmah ngei hian a ni lawm ni puanzar duh kha. Hahdam takin thawk i la thei turah ka lo ngai zawk ngawt a. A fel hlel leh ta deuh siam ni. A rawn tih chuan ka bag chu ka zen rawk rawk a. Pawisa tam tham fe ka ṭham chhuak a. Kha hei la rawh. A bak ila duh belh chuan sawi rawh. I lungawina khawp pek tur che ka nei lo mai thei. Mahse i account number sawi la, ka rawn thawn zel ang che. Ti pah chuan a kutah pawisa chu ka hmeh bel nawk nawk a. Kum tam liam ta ah khan a pawisa hmang khan tiang chiah hian min ti tawh a. Khatih lai hunah khan cheng leh ni mai hian ka inhria. Min tih ang chiah tih let ve na hun remchang ka neih chu bawhpelh ka tum reng reng lo. Ser min siam tam tawh em asin. Pawisa a kuta ken bang chu chhuat a darh nuai a. Chu chu enin a hmel chang zet chu a thim leh zual sauh bawk. A tawng hauh lo a, mi rawn melh hek lo. Chuti chung chuan a hlauhawmna chu nep chuang hauh lo. Hrep che hian a, khang hun liam tawh kha theihnghilh hmak rawh vawi la. A rawn ti a keimah ang bawkin khang hun kha a la hre ve reng a nih chu. Hre reng se ka duh zawk. Hmeichhia, sum duh vanga mahni zawmna hralh thinah min ngai miau a. I pawisa nih hi, la la kal rawh. Boruak thianghlim ka thawk luh theihna hun hi min tihchhiat sak tawh suh. I duh leh nupui chu nei ta che, ka dal lo che, ka dal ngai reng reng lo che. Ka tih chuan inthunun tih hriat zet hian thawk a la ri hrawih a. Nupuiah ka nei mek reng che nih hi. Heng pawisa te hi ka ta vek maw? I thawh chhuah nih hi. I cake siam tur saw va chhunzawm la tha zawk ang. Ka nupui ni tih hi theihnghilh ngai suh. A rawn ti a thu pek bawk a ni. Nang nen hian kan inhip tawn reng a nih hi. Chuvang chuan i bul hnaia ka awm fo chuan i thaw tha thei lo thin tih ka hria. A rawn ti a. Mahni inring tawk leh chapo tak Beris kha ni miau a. Kal tura ka tih vang ngawtin a kal ngai hauh lo vang. I suang tuahna a nih chu. Tipaina inrin hmain a nakah na zetin ka nghawk pawp a. Min khawih let mahse pawi tihna ka nei hauh lo. Kan dawr a chhuahsan phahin ka lak atangin hla taka awm mahna. Mak tak maiin min khawih let emaw tum hauh lo a, a din ngain a ding reng a. Ngaihsak zui hauh loin ka thil siam lai chu ka tih chhunzawm leh mawlh mawlh a. A thawm a reh tak avangin a kal tak a ngai hman hial a ni. Ka mit sirin ka melh zawk a, a la kalsawn hauh lo. Awn zet hian a ding a, a hmel chang zet chu rumin a dur khap a. Kawng dal taka din lur avangin Ellen chuan a kal theih nan kawng kian turin a hrilh a, a chesawn chuang hauh lo. Mister Baker, hliam i nei em ni? Kha thisen a chhuak a nia. Ti pah chuan Ellen-i chuan mang an hmel takin mi rawn melh a. Beris chu harh chhuak zawk ni mai awm hian a inthing nawk nawk a. Then sawk chungin kawng chu kian ta hram a. A taksa lian zet a her rual chuan A kawr var thianghlim taka thisen thar lam zet kai chu ka hmuh hmaih hauh lo. Rang lutukin a kut hrawl zet chuan a nak chu hup mahse ka hmu hman vek tawh. Hliam a nei tih thup leh hnuhnawh mahse awmzia nei tawh hauh lo. Ka kal ange. Tun hi inbiak nan chuan hun tha ni lo reng reng. Sehchilh rap rap a ti chungin kailawnah chuan a pen chhat chhat a. Amah ang lo takin inthazo leh pen thauh thauh kha a nei hauh lo. Beris, hliam i nei em ni? Khawi maw ka lo en teh ang. Ti pah chuan a nak a dawmna chu ka vawn sak chat a. Rang zetin ka kut chu thing thla lawp a. A kawr a thisen kai chu phat rual loin ka hmu chiang leh zual. Hliam a tuar tih ka hmuh meuh chuan hawihhawm lo taka awm zui zel chu ka duh tawh bik chiah lo a ni. Ka nak i rawn nghawk chiam vang kha nih hi. Boruak thianghlim chu dawng tawh teh vawi la. A rawn ti a, a hmai te chu thlan tuin a bawl ṭiam ṭiam a. A ban pawh thlan hlap tih ka hmu chiah. A nak a dawmna kut pawh thisen a kai nuai leh nghal. Ka nghawk vang che khan i taksa pilh thei tihna maw? Ka en ngei angai nih chu. Hetah hian nge ka riahna room ai duh? Ka tih chuan. Doctor i lo ni reng em ni Vaila? A rawn ti tham tuak a. A tul chuan ni mai e, min entir rawh ka tih chu. Ka lo ti a, Berries meuh thlan tla zawih zawih khawp a na tawrh chuan a na hle ang ti rin theih mai. A chhan pawh ro rumin a luhlul zia ka hre chiang em a ni. I duh phawt chuan en ta che, mahse bengchheng siam hauh sung che, a rawn ti a. A thil tih reng reng ah zei thlar a che thin. Berries kha ni ta hauh lo. A khawr tut a. A kawr beng luh a pawh chhuah lai te chuan a che khawr tut a, a then leh sawk thin. Ka rei a van rap thlak em em ve, a thi nasa nia. Ka tih chuan a mit ko a chuar tap a, an chhia phuh chhuak that bawk. Bengchheng siam suh ka tih kha i hmu tawh bawk a, i duh tawk tawh em? A rawn ti a, nak pem lai chu a kham phei zawngin thil hriam tak tai thler a ni tih lang reng. A hliam lai atang chuan thisen a rawn inzui chhuak nghal diah diah leh nghal. Engtin nge ka tih dawn? Ka nghawk vang che kha ni em ni? Na taka ka nghawk vang khan a hliam chu a thi phah tih phat rual a ni lo. A ni ngei alawm. A rawn ti a, Damdawiin ah kal rawh a nasa mah mah ka lo ti a, a tul chuan doctor i nih kha, damdawiin kal thei turin min hmu reng reng em ni? Thisen hi i hru fai thei alawm, karah damdawi hnawih tur a awm a rawn ti a, ka room ah i kal thei angem ka lo tih chuan i kal ve dawn chuan thei e nui suk chungin a rawn ti a, Uang chu engvanga hliam ngei nih a rei tawh em ka lo ti a. Zawhna ngah lutuk, thisen hi hru fai mai teh. A rawn ti a ngai te bawkin a duh chin bak min hrilh leh dawn hauh lo. Zep ngah tak mihring hi engtin nge ka hmangaih theih reng reng ni? Min dim ve deuh la vawi la. Khum pawh awm lo, mutna inphah chuan ka mut tir a. Ka duh aiin ka lo nem deuh a ni ngei ang. A mit a ching sawk a. Taksa lian zet a nei avangin dim zawh sen rual a ni bawk si lo. I kum ang khan mut tum lo la ni mai. Tiang khawpa hliam nei nasa si, engvanga in a awm mai mai lo nge ni? Ti pah chuan ka theih tawp a dimin thisen lo chhuak chu ka hru fai a. Rum chhuak hauh lo mahse na ang tih en reng reng pawhin a hriat reng a ni. A thuina pe ni maw? Engzat chiah nge pe reng reng a? Hrep chuan a kar a ka damdawi dah la turin i ti rem. Ti pah chuan chung lam a melh vung vung a, a chhing leh sawk thin. Tawng pawh harsa tih hmel zet hian a awm a, a tawng zawng te chuan a hrawk a phiar tawn tawn a. A thuina hmun thumah ngawt a pe nih hi ka lo ti a, hliam thar lam tak chu ni tawh lo va. A thuina erawh phel a la ni lo. A thuina pe atang chuan thisen a rawn chhuak hi lo ni a. A hliam chu seiin a nak nemah a inchilh phei ruak a. Hmun sawm laia chilh ngai khawpin engtin nge intihhliam theih? Engtik lai thleng nge nih? Tinge damdawi inah a awm loh? Eng zawng zawng hi ka thinlungah a hliam ka hmuh rual rualin a rawn lut nghal zung zung a. Eng chhanna mah min pek a tum hauh lo avangin ka thin a rim leh ṭun tawh. Damdawi rawn thleng chu thinrim insum zet hian a hliam laiah chuan ka tat mawlh mawlh a. Ka kuta ka khawih zawng te chuan keimah zawk chu ka ṭim sung sung theiin ka hria. Damdawi inah chilh nawn tir a ngai ngei ang, chu pawh rang lamin ka tih chuan damdawi chu aman la turin min hrilh a. Hnial hauh loin ka pe ve mai a. A chet zawng chuan a hliam lai chu rawn thi ṭha leh ṭiam ṭiam a. Che hlek suh, i duh sawi mai rawh. Damdawi in pan ngam lo khawpin eng thil sual ngei tih leh tak? Ka ti a chu thu ka sawi rual rual chuan ngaihtuah chhuah ka nei zawk a. Beris inhliamna chhan chu ka rin hi dik ngeiin ka ring. A hliam lai chu rapthlak ti zet hian ka en ngawt ngawt a. Mafia pawl hotu kha ni a, pawl dangte nen an intibuai tihna a ni mai. Nupui pawh that duh khawp thian sual a kawp tlat bawk a. A tan hetiang hliam neih chu thil awm lo pawh a ni lo. Damdawi inah ka la ngai nih hi thisen hi a tawp mai thei lo. Bakah thui nawn tir a ngai tho tho. Tunei tih loh chuan a dam har ngawt ang. Ka ti mawlh mawlh a. Ei chi damdawi chu ei mek a. Na tak tuar angin a lang chuang hauh lo. Chet i phal bawk si lo. Damdawiin a kal turin min tur chhen bawk si. Ka chet hlek chuan min nghawkna avanga a thuina pe atang hian thisen a rawn chhuak zel a Doctor. Ka che sawn ngam ta lo a ni. Tipah chuan nui hul hak chungin min la ko uang thei a nih chu. Tun hi uanna hun a ni lo. Damdawiin ah ka sawn dawn che nih chu kan pawm thei mai em? Ka tih chuan a then sawk a. A ha var rual zet pawh ka hmu leh ta lawm. A mitmengah erawh nuihzatna a lang hauh lo. Raymond ka ko mai dawn em ni? Ani chuan tih dan a hre ngei ngei ang. Ka tih chuan a thaw ri hrawih a. A chal chuar tap atang chuan ka thusawi chu min pawmpui hauh lo tih lang reng a ni. I doctor chhuan em em kha maw? Ani min enkawl sak ka ngai lo ve. Ka mi rin zawng a ni hek lo. Ka hliam min enkawl ai chuan thih pawh ka thlang zawk ngei ang. Mahni indah sang leh chapo tak a nih zia chu natna tawrh lai reng pawhin a inthup seng chuang lo. A nih a hnu ti hian na takin i awm anga ni mai lawm, ka lo ti a. Raymond chu awm hauh lo mah se a tih dan kher chuan min tilawm lo tak zet a ni. Na tak tuar ni lo se chuan ka chhir hrep duh ngei ang. Mi chapo lutuk hi chu an mi uap a lo na em a nih hi. Min hahdam tir theih chuan ka lawm khawp ang. Ka rin ngam ngei doctor ka ko thei alawm. I hna thawk chhunzawm rawh. Dawrtu tam takin ei dawn tih hria la. Tipah chuan a mit a ching leh duar duar tawh a. A chau ve hle tih lang reng. A tha lawm, tanpui che ka tum a, i duh miau loh chuan i tih tih khan ti rawh. Mahse ka dawrah hian buaina leh harsatna min thlen zawngin khawsa tawh reng reng chung che. Ka tih chuan a hmel chang zet, ner leh sawk sawk bak chu chhanna ka hmu lo. Ka thil tih lai chu ka chhunzawm mawlh mawlh a. Ngaihsak loh tum ve chang chang mai la. Na tuar tih hriat ngawih ngawih a, Berries then leh sak thin kha ka rilru leh ngaihtuahna zawng zawngah a awm zawk tlat a nih chu. A doctor pawh rawn thleng ta ngei a, darkar khat ai rei mah hun an hmang dun tawh. Va pawh hauh lo mai la, ka awm hmunah hrehawm ka lo ti ve ngawih ngawih tho a. He mihring hian awm ngaihna hre lo khawpa min siam hi a thiam tak zet a ni. Damdawi inah kalpui ka tum a, a duh tlat lo a nih kha. A tawp a tawpah zawng ka chapona dah thain ka va hnaih lo thei si lo. Ka dawrah hliam tur a rawn lut a, ka inliam mai mai thei lo. Tiin ka inhnem chap ve ta mai a niang chu. A duh hauh lo vang. Tihian damdawiin a chhawk chhungah muhil ang a, a rawn harh ve leh mai ang. Doctor chuan a rawn ti a. Chhuah taka mut tir ngai ngai khan a la mu a, room zim tak a nih bawk avangin a mutna chuan chhuat zawng zawng chu a awh deuh vek hian ka hria. A ni reng a ni. A ni ang mipa ngai aia lian fe, hausa tawn tawh si, khum awm hauh lova a mu mai chu engemaw kawng zawng takin a hmuhnawm letling phian a. A kawr hma kilh chu inhawng huai a, a taksa sen deuh char leh a awm sek phiar vat chu ka hmuh lohna rei tawh em a, ka mit ka la sawn hlei thei lo a ni. Ka rawn ti buai viau che a, a pawi kan ti khawp mai. Mister Baker luhlul zia chu i hriat kha. Damdawi in kum a la mu tura kan tih laiin a awm duh tawh miau si lo va, tiang hi thleng ang tih ka hlauthawng reng a ni, Doctor chuan a rawn ti a. Thupa chawitu Beris doctor chuan a pu chu ngaihtuah hle tih lang reng. Kei ngei pawh hian ka ngaihtuah tak zet a ni. A hliam laia puan them var thianghlim tak inbel va chu ka melh ngawt ngawt a. Beris lah chu a damdawi hnathawh vangin a mutui em em leh nghal. Ka en reng tih hria se zawng. Ka rilru put dan hria in min hmusit leh zual ngei ang. Engtikah nge hetiang em em a hliam hi neih reng reng a? Engvang nge? Hliam a nei tih hre hauh lovin ka nghawk chiam a, doctor bulah chuan ka ti a. A mit hmuhah khan inthiam lo duh hauh lo mai la, ka inthiam lo tak zet a ni. Engmah i hre lo tak tak em ni a? Engtin nge i hriat loh theih? Amsterdam chanchin buhlawh tu ber alawm. He lamah pawh lar hat kha mawle. Tunah pawh mi sawi ber a la ni. A nupui ni a, i hre turah ka lo ngai hmiah sin. Doctor in a rawn tih chuan ka chil ka lem khalh a, engmah hriat ka nei miah lo, a hliam lah hi nasa mai si a. Ka lo tih chuan hliam na tak a nei a ni tih hre hauh lo a ka awm chu doctor chuan a ring chiah lo tih lang reng. Thisen a chhuah chiah khan hliam a nei tih ka hria a. Ka ensak khan a lo nasa hle tih ka hre ve chiah a nih kha. A thi hman ṭhel alawm. A thi tiin media lamah chuan an chhuah tih i hre miah lo maw? Hre lo law law la a ṭha zawkin ka ring. A hliam nei dan hi mah berin engmah sawi tlat si lo va, kan inrinsiak ta mai mai a nih hi. Doctor in a rawn tih chuan rapthlak ti zetin doctor pa thusawi chu ka ngaithla a, engmah ka hre lo tak zet tih chu a hrethiam ta ni mahna. Tunah chuan a that tawh hi, a thuina kha peh a ka chilh a. A phelh hun hma a peh reng chuan ngai a aw har hle in ka ring. Chem hriam tak hi lut thuk em a, a ril pawh kan paih then a ngai hial a ni. Doctor chuan a rawn ti leh a. Thil tul lo sawi vak vak turin ka ko lo che, min enkawl tura ko i ni. I hna chauh thawk ang che. Hna thawk theih hauh loin ka nupui duh tak khan i thusawi a ngaihthlak kha. Tipah chuan Beris chu rawn then sak sak a. Awm ve turin min duh hauh lo ti lang reng. Min mamawh lo tih a chian em avangin ka hnathawhna lamah bawk ka let leh a. Customer te chu khawi atanga rawn kal khawm nge an nih ka hre lo. Pawn lama sem chhuah tur pawh engmah order ka la ngam lo a, kan indaih thei ngang lo a ni zawk. Engtin nge hliam a neih tih chu ka hriat teh lul ang ni. A chanchin ka hriat theihna awm zawng zawng ka dah bo vek a. Ina ka TV thlengin ka hung bo daih alawm. Tunah erawh engemaw tal ka tih loh chuan Beris inhliam dan ka hriat chakna chuan min ti a mai dawnin ka hria a ni. Internet khawvel a ni a, milar leh hausa tawn tawn ni bawk a, site tinah misual rawlin an khawih rawn a, thi chhawin a let der a ni tih lo lang zut zut a. Duh ai tam mah hmuh tur leh chhiar tur a lo awm reng a nih chu. Naktuk hi kar hnihna chiah tur a ni. Ka hriat tawk lekin ka ti a. Istanbul hmuna hliam tur a nih vangin Netherlands sawrkar pawh bengchheng hle a. An ram a ni miau a, Netherlands sawrkar chu Turkey sawrkar lakah lawm lo nasain sawrkar pahnihin leichina that loh phah mite chuan an hlau hle a lo ni. Beris Van Becker-a awmna damdawiin chu tlawh pawh thei lo a siam nghal a ni a. A thi nge dam hriat mai thei a nih loh thu te. A sawisatuten thi chhawngin an kalsan a, a dam chhawn rin loh thu ten ziak khur ngiai nguai a. A doctor sawi ang ngei khan thenkhat chuan a thi tawh tih te pawha sawi a awm bawk. A thenin a thi nih ngat chuan Ram pahnih inthianthatna chu a chhiat vek an rin thu leh Turkey sorkar chu Beris tual thihna avangin demtu an tam hle a lo ni. Mi chi hrang hrang lungawi lo thu tam tak rei lo te chhungin hmuh tur a awm a, chung thu chu chiang takin ka chhiar a, ka hmuh chuan thawk lakna chang reng reng ka hre lo. Lo thi ta ang ni se, ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo a ni. Miss, i thil ur hi a zo tawh ania, Eleni'n a rawn tih chuan ka phu zawk a. Ka tablet ken chu dahin thawk ka la halh a. Beris chu huain ngei viau mah ila, a thih ka phal chuang lo. Ka ta ni tawh dawn ngai lo mahse thi turin ka duh reng reng lo. Tunah te hian awm tawh hauh lo tura ka ngaihtuah ringawt pawhin ka mittui a tla dawn der a ni si a. Ka indaih thei ngang lo a nih hi. Vawiin zet zawng ni hrehawm tak a ni, ka ti chuai raih a. Room piah a mu mek Beris ngawt ka ngaihtuah a ni tih chu ka hnathawk zawng zawng te pawhin an hre vek ngei ang. Miss Becker kha hetah la awm reng avangin amah hmu chak leh hmu duh ho hi kan hnawt kiang thei lo a ni. Dawr a awm te pawhin an lam belh zel a, chuan tum bawk si lo. Ellen-in a rawn tih chuan natna nei hauh si loin ka hui pap pap a. A rawn lan khan an phusa nasa reng a, a dam lo mek tih kei lah chuan ka lo hre reng reng si lo. Pawn awm ho leh inchhung khat tlat a awm ho hian thil duh pakhat chauh an nei. Chu chu Beris hi a dam ngei a ni tih hriat an duh ni. Rawn titu aw vang chuan rang zetin ka thutna atangin ka tho a. Tih ngaihna tak pawh ka hre bik lo. Dawr in a zawh loh khawp customer hi Beris rawn hruai khawm an ni a. Ani chuan tih dan a hre ngei ang. Sumdawn hi a lo hahthlak dawn hle nih hi. Tipah chuan Beris awmna lamah bawk ka let leh a. Lo harh tawhin bang nghengin a lo mu thu awn duai a. Na nei hmel pawh pu tawh hauh lo. Dawrtu kan duh ai tam kan nei a. Heng zawng zawng hi i thlen tir a ni. A tih tawp dan chu i hre ngei tur a ni. Ka tih chuan a sam buk tha zet. A mutna avanga thur deuh bam chu tuai puat puat a. A hmaah kawng dawm meuh a ka din avangin. Ka ke ler atanga ka chhip thlengin hmaih nei hauh loin chik zetin min en leh nghal. I dawr ka ti chhe ta vek ang mai ai tawng chu le. I tawngkam a hriam mah mah lo maw? Na tuar mek ka nih hi. Min dim ve deuh la. A aw chu dam thluam a. Vei nei lo ang maia thawveng hmel pu turin ka beisei lo hrim hrim. Mahse chutiang hmel chu pu tlat si a. Ka room zim te ah chuan hahdam takin a awm thei hauh lo. A tan chuan a te lutuk mah mah. Khum dup nuam taka mu thin a ni a. Chhuat phah mai mai a mu chu a tan chuan a hrehawmin min elsenna tur a ngah leh zual sawt ngei ang. Chutiang chuan min en ka rin tehlul nen deuh sawhna tel hauh loin min nuih sang a. Ka thluak hmang thei lo tur khawp chuan ka na hleinem. Ka phone kha min lo pe thei angem? A rawn ti a. A doctor chuan che sawn hrih lo tur a hrilh pahin phone chu pe a. A aw phawi thum tha zet a, English pai mah mah te chu amah nena inhmeh vel vek a ni. Ka hriatthiam tur tawng a hmang ngei bawk. Ka nauten rawn lut ang a, ka thuamhnaw inbel hian an hruai chhuak dawn che ni. Ka car hin hmang ang a. Keimah amaw ti a, nangmah zuitute inbum theih ve leh ka car chu cottage a indah dawn nia. A tih chuan doctor chuan hnial hauh loin a lu bu nghat nghat a. Min en reng lo khan ka thawmhnaw hak lai min phelhpui dawn em ni? Dawra mihring tam tak hi hnawh bo i duh a, ka pui dawn che a, min pui ve ngai nih hi. Min rawn ti a, a tan chet a harsa tih hriat reng. Amah pui tura min tihna erawh diriamna tluk hial a kha ni tlat si a. Engmah sawi loin ka chhuahsan leh nghal hmak a, Berisa naute pawn rawn thleng a ni thaw thang a. Doctor pa tan chuan Beris thawmhnaw chu lian hret a ni. A mite an rawn luh tak khup khup ah chuan thawm pawh bengchheng leh tak zet tawh. Airport ah pawh ka lem i chan tawh kha, tun tumah pawh hian i tih leh mai angai nih hi. A mite zinga pakhat chuan doctor thuam a inbel thung a, chu chuan Beris chu a dam chiang lo tih sawi a. A hliam vangin mipuite chu chim buai lo turin a ngen te te a. Doctor ni loin lemchan lamah lut zawk se tha ngawt ang. Mipui ho bum nan sunglass a bun a, a hmui leh hnar thlengin a tuam a. Nat hmel zetin a nak dawm chungin doctor chu midang chuan an hruai chhuak kha a ni a, a ti fo tawh tih hriat reng a ni. A hlawhtling khawp ang. Ka thian rin ngam tlem te te zing ami nih kha. Ka lem ka chan tir fo reng a ni. A rawn ti a doctor te kal ta chu keimah ang bawkin a thlir zui ve vung vung a. Ka rin ngam tlem te te zing ami a ti nawn leh nghat bawk. Ti hian engtin nge nang hi awm dawn? Engtikah nge he hmun hi i chhuahsan thei ang? Ka tih chuan a hmui a ti sawi zauh a, a dar a san ak bawk. A dar a san rual chuan a na chhuak leh ni ngei tur a ni. A ner sawk chu ka hmu hman reng a ni. Nun rawng lutuk teh suh vawi la. Dam loin hmu ta che ila, kei chuan tihian ka ti ve hauh lo ang che. Duat takin ka kuah ngei ang che mawle. Tipah chuan a dar san ak rualin a mit lehlam min chhin khum zauh bawk. Kal mai ka tum hleinem, he hmun hi ka ngaina tan riau mai bawk si a. Khum tel hauh lo a mut te hi a vawi khatna ni mahse a nuam ka ti tlat a ni. A rawn ti a min run lui a ni tih chiang tak zet. A mutna inphah phei duai chu chul zauh zauh a. Kei chu ni la chuan nang chuan min pet chhuak daih tawng. A ni lo pawn muthilh theihna min pe in ka hriat hauh loin min phur chhuak ang a, khawlaia ui vak vai chaw mai mai turin min hnut chiang chu ka lo ti ve ngat a. A mitmeng chu hmuh theih khawpin a thim nghal rap a, a mit leh mit chu insi mai tur khawpin a hnar kawn chu chuar nasa a ni. Chet harsa ti hle mahse a kut erawh hum ruh tang thei tho. A ban puam leh a taksa lang laia thisen zam chu a pawng hian a pawng nghal dawt dawt a. Kha ui cho i doctor pa khan ui vak vai chanchin a lo hrilh nghek che em ni vawi la? Hrep chuan theihnghilh hmak rawh. Mut theihna chu ka pe ngei che a, mahse ka awm a pawm chung che in khum nuam lutuk ah ka mutpui che nih kha. Tipah chuan a kut hum ruh tang chu phelh in thaw ka la hrawih a, a lei in a hmui a hawl kual a, amah pawhin a hre phak kher lo ang tih tur khawp a zawiin a phun mawlh mawlh a, a mit chu chhing vang vang bawk. Min enkawl dan tha lo zet kha ka sawi mai a ni. Liamna takin ei chu pawi ka ti hle mai. In enkawlna hmun ni lo i rawn thlang a ni tih hriala ka duh mai a ni. Ka lo ti a, amah ang maia nunrawng leh khawngaihna nei lo ang maia ka khawsa ta chu ka inthiam lo hnuhnawh nain heta awm ve reng chu ka duh dan a ni tlat si lo va. Tha taka ka enkawl theih nan che bul tan that leh ka tum dawn em ni? Ti pah chuan a hmui a ti pawrh zauh a, a nui suk bawk. A ti tak tak lo tih hriat reng a, elsenna rawng a kai mah mah bawk. Ka dawr atanga hla taka awm la, tha takin min enkawl a ni mai. Ti pah chuan ka inher hmak a, ka kalsawn hmain ka banah rang takin a lo chelh a, a lamah min pawt hnai deuh salh bawk. Tlanchhiat tum ziah suh vawi la, ka nupui nen hian bul tan that leh ka duh thu ka sawi mai a nih chu. Pangngai takin bul tan tha teh ang, a rawn ti a. Uang thu pawhin sawi tawh ngai suh, zep tam tak i neih nen bul tan that leh hi ka tum tawh lo, ka lo ti a. Lo haw tawh rawh vawi la, i duhthusam ang thlapin ka enkawl ang che, hrehawmin ka siam ngai lo vang che, a rawn ti leh a. Fiamthu pawhin sawi ri leh tawh ngai suh, i bula lo let leh tura min rinna chhan han sawi teh. Ti pah chuan a kut chu ka thing thla lawp a, min man leh hmain ka tawlh hnung nghal dawr bawk. Min hmangaih vangin a rawn ti sup a, ka inthunun hman lo. Ka kut vai thla thuakin ka au chhuak that a. Tunah chuan ka hmangaih tawh lo che, hmangaih dang ka nei tawh. Ti pah chuan ka mit ka khap sak sak a. Ka thinlung erawh chuan ka hmangaih thu sawi mawlh mawlh a. Ka hmangaihna chauh a tawk zo tlat si lo. Kei mihring duham zet hian ka pasal. Ka hmangaih em em lakah chuan duh ka ngahin phut let ka nei dawn tlat a. Chu chu Beris duh loh ber a ni. Chuvang chuan hmangaih tak chungin a kiangah ka let thei tawh lo a ni. A doctor pa kha em ni hmangaih chu? Min hmangaih leh turin ka siam thei che tih ka hria. A rawn ti a, a inring tawk lutuk chu ka haw thin reng a ni. Hliam i nei avangin pawi ka ti tih ka sawi nawn leh ang. Hetah hian awm rih pawh ka phalsak ang che. Mi nunrawng tak ka nih loh vangin i kal theih hun ka nghak ang, ka lo ti a. Pawi ti ve tak zet maw? Thi chhawnga ka leh lai khan hlim ber i nih ka ring asin. Ka lo harh chhuak leh ta hi pawi ti ber i nih ka ring. A rawn tih chuan Beris chu ka melh kawk a. Ani erawh a lo ching daih thung. Nangmah ang bawka nun rawng turin min ngai anih chu ka lo ti vin that a. Kan inhriat chian a tul reng a ni. Ka kianga. Ka hnenah, Kan inhriat chian leh zual nan ka nupui ni angin lo haw la ka duh reng a ni. A rawn ti a ngai te bawkin pawisawi hauh lo mitmengin min en a, a kianga cheng turin min duh tak zet te pawh ang rum rumin ka hria. Mahni inring tawk zeta ka nupui min titu Beris chu hliamna tak tur lo se zawng. Ka sual let duh ngeiin ka ring. A nupui ka nih laia ka hmuh let zawng zawng kha. Ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo. Hreawmna hlirin ka khat a nih kha. Awle ka ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak ho theih chu lo ni leh ta a. Ngaithlatute inzavai chungah lawmthu kan sawi a, like or comment kha kan lo hnutchhiah leh vek dawn nia.